he video hi en non zin lo pol tak anian ti eng wangai kan ti chuan enga mo reu mu kan in be se a kan zonga kan hule thei chuang si rawa a eng tak khinge an kon ti chani kha them ke pon ka chuang lo an hek sak alang achang hi chuan mi he min ngai sang min choi sang viewing kan in khria ma se min choi san na asan po le min thlau thlak na asang ani ti hi hriatel tu ani tui ve boxi thiam boxi lo ti ngai na thot lo tum ve tang tang boxi he tiang chi te hi eng tianga han en kol chi nge man don ni he tiang deuh hi mel khriat I thren te zinga anom nual lo mo mi patam tak chuan he video hi voi ni talan non thrin an ti io izong aniam tun lai chun mi thla hi lak sakring hot to tur an lo lai friend zera I tum lo ta vini mol project mèo lal biak na kan ti te kan sa khuana te kan tong trai na te hi ngai ai hen kan neya kal phung nun phung pa ngai ve ngai hen kan neya kan han bia ka tak ero chu kan be pop ngai lem lo ni na lang ani pui poking lal biak na sai dai da in selfie pui ta ni amen ilo pian tham tak takani chuan nam mangai na nei ro enga tinge tun nu hianin sermon ho hi mi hin hau chiam chiam zel mi hau chiam chiam okay sang pe vak he kan pathian tu soidan hin deuh tlata chu wang chuan nia hetiang te po hi a kon chu tak ni anui cha thak view line kan pathian tu soi thin dan le kan oki pek dan he hian atak lang siang khop mai pathian thu pathian mangai na le thu thwa kan soi dai chuan oki dam dap le pom nuam ta khen han soi thei dang chuan avan lom om don nem te kati ma ko chu mi zo hu chu kan sa mon hi chu mi hi kan hau chiam hal zel hi angtlak chuan nam chu a tu hinge mi zo chu tu hinge ni enga ti zo te hi mi zo an ni em ni lo nai lo cho yi ai to em ti zo hi mi zo an ni lo bu ka fa ta ka kin kial ko ya ho di ko ya pe di ti pa mi zo to fi ka ni Muốn tiểu sự em mà chết em tổ gì khi xe em mấy à hay mình toàn em biến thành nó khá bị to lâu tí xe đó em tổ gì em mà chết em tổ gì khi xe em mấy à he video hi ben hi voi thum ke na edit so pe mo ka ti ve chi ma se ani do niang an da zo moi khop mai
nupa kum sum sari tonga kum somret in kar borvel in lua khosave no no an oma an in lua man le an e tur thil zuanga an tho chu alangai pakhat zok zok an dam lo phei chuan a boi thlak veo mai fopa pakhat chun nei ve a ma se zuwa a buaya alak tlak lem lo mai pon hinovin anu le pa poisa tlem te po zu in na na man sak du zok hialang chu tiang chu ni wangin soi thui lo ila chu wang ania to tengen ni ti soi lan thlak kan du lo an tan chuan sang ni khatlek po hlowa cheng za lo chuak tur po in mi na thil zuarin in engza ta nge lunga yang ton tu ma hian an tan ve bu ka ron khona an tan ve bu ka khon ti po hian khredawanga zun tha chung hian an tan kan phalangang bom khom le taila kan pe khuna po ruk te in kan pe ka ngai don engwang mo kan ti chuan an fapa kha na khriat ve ram chia lo kum kha chung anin lo man ngai to ngai lova an lo khu sa ve thei ni poin an tan chuan ha dam thak tur zia ngai to la anin do man chuan zan nge ka soi thei chuang lo a chan chu mi zo chu kan tle ma ol sam te nen chui chu mai thei thina ma se kam poisa thlin kho mangang chu kan pe don kan pe ni poin ron tak lan dan kan ngai tuanga an ma ni khriat thei chuang si lovin o an kumatam towa soi tuangin chiang za thok chuak to poin thil zuar kwal nga chuan a hau tak zia ngai to puila tharong man hang thei to lem lova chuwang chuan an tam chung hun rei lo te lo lo ma hian an tiang nge ha dam zo kin kan chok jang khai theiang ti kha ngai to tlangena kan phal tok tok cheng khata tonga tam dak thlengin zon tha chung hian han tho khom le hong hiang tin mi ta na donation ka on khon hian tu tengen ni ti hi thup theiang bang ka on ti thina chu ta chuan call bomb channel ring zo tak tak le mi te tom pui du na thin lung nei tak tak chowin an on tho thren ti ka ria chung mi te chu kan on be se le ni e